Lianngura Sarzam Pasaltha Bung 26na ziaktu Sangpuia Khawlhring nizan lamah engemaw rokhawlhna ka nei avangin ka rawn dah thei lova inmihriatthiamna ka dil e. Tunah zawng Lasi Lalpa Lalchunglura leh Lalnu Chawngtinleri nen chiah Thu in eng thu nge an sawi ang tih chu Lianngura pawn a nghak ta ran mai. Lalpa chu muang ban charh mai a rawn tawng chhuak in, Ngura kan thusawi tur hi eng angin nge i ngaih dawn kan hre lawk hauh lo va. Mahse party nu nen hian kan lo ruahman lawk ve dan a ni a, i pawm loh pawn i ngaihdan leh duh dan i sawi thei reng a nia a han ti hmasa charh charh a. Lalnu lam chu han enin a han mitmei zauh hnu chuan ti hian a rawn sawi ta a. Partei hian kar lovah fa a hring ve tawh mai dawn a, nu nupa kawp chawi ni turin a rem ber lo tih chu i hrethiam sa vek tho bawk. He naute lo piang tur hi kan bulah Awmin sei lian sela, i fa nihna leh hringfa nihna a bo hauh lo vang a, i hnung zui tur leh i hming rawn chher zel tura kaihhruai leh enkawl kan duh a ni. Lehlamah chuan kan enkawl ni lovin kan tu kan fa a nih angin kan zingah Tel ve tur a nihna chen a awm ve si a, hetiang hi kan hun hmasa lamah pawh kan la tawng ngai hauh lo. Rorel dan pawh thiam harsa kan ti hle a ni. Nang lah tlangval hnah khat ngat mai la ni a. I fa hruaiin in vangkhua luhpui ta la, harsatna leh buaina neuh neuh awm thei thil a tam hle a. Tichuan, kan ruahman ang chu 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 a ni. Tikhan kan rilru kan lo siam mawp mai a ni. A han ti dam dap a, Lianngura pawhin an thusawi chu dik a ti hle a ni. Ngunthluk tak mai hian a ngaihtuah vang vang a, Ni e, in sawi chu dik khawp mai. In remruatna hi ka pawm a, mipa leh khawchin hriat a ni lo. Hmelma te laka boral thei leh vanduai i lo pawh tawk palh thei ka ni ve reng bawk a. Chuvangin in duh ang hi a that lohna ka hre hauh lo, ka lawm em em zawk a ni, a rawn tih takah chuan. Partin chhingi nu leh pa hmela lawmna lo lang chhuak chu hai rual a ni lo. Anmahni delrittu ber leh an rilru kap liantu ber mai an sawi zawh hnu chuan rei lo deuh an la inkawm khawm ve zui a. A tuk lamah Lianngura thil tih tur pawimawh tak nei a nih avangin an inmang tha tlang ta rih a. Lianngura'n a riahna tur puk a thlen chuan Partin chhingi chu lo awm ran mai a, a beisei loh dan leh rin loh dan deuha han hmu thut mai chu mak a tiin a ding deuh dat mai nghe nghe. Mahse, chutiang atana chutiang atan hun a awm loh tih hriain hlim zet hian a zawlnu chu pan phei ta zawk a, an mutna turah chuan inkuah rual Inkuah rial hian an tlu dun a, hmangaihna par vul lai chuan a zem chiai chiai a, anni pahnih pawhin lungchim tak mai a inpawm vawng vawng chu rualin laikhum thlen em an bel zui ta. Zing a rawn ni a, Huaitawna leh a thianpain an rawn sawm lai chuan a bulah Partei chu lo awm tawh hauh lo. Nizan lam hun te ngaihtuah kaiin a nui vei suk a, a insiam zui nghal mawlh mawlh bawk. Tunah chuan a lo chak em em thin. Lasi tlangval te nen chuan an ram vak ho tawh dawn a ni. Phur takin an inzui chhuak thuai a, an mual zawlah chuan tlangval lian leh pian thiam tak tak te lo awm khawm thap tawhin ram vak tur te hi Lianngura telin pariat an ni a, Lasi ho hian ramva leh rammut velah hian A kawi Bikima chhuah hi an tih dan a ni ve reng a ni. Lianngura chiahin silai a keng a, anni ho lah chu kut lawngin an awm thuau mai si. Engtin chuan ramvak hlum dawn chu ni maw tiin a ngaihtuah rauh rauh a, anni pawh chuan Lianngura silai ken chu an en liam ve mai bawk. Huaitawna chuan thupe aw leh thunei tak hian I chhuak ang u le a han ti that a, Tlangval pahnih chuan Lianngura zak dawh a rawn dawm ve ve in an thlawh chhuah pui ta nawlh nawlh a, an mi leh sa ang taka an pawm tawh avang leh Lasi makpa, Lasi lal makpa a nih tawh miau avangin. A mit tuam leh ih vel pawh tul an ti tawh lo te pawh ni ngei ang. Van boruakah chuan an leng dalh dalh a. An zam a thain an chet a sam khai bawk a, tuibur hmuam dalekah chuan an hnuaiah hian ngawchhah leh hring nghulh mai hi a lo inpharh cham duai a, ramsa hi an tla sup sup a, an intlat pawlh nuai nuai mai bawk nen Lianngura chuan mak a tiin ropui a ti a ngaihna hre lo tulh tulh mai. Chulaiah chuan tum thla delh delhin a hmun an thlen thlak chuan Lasi nula hmeltha fahran mai pali ngawt hi an lo awm ve a. Lianngura an hmuh ve chuan mak ti deuh leh a ngaihna hre lo tak hian an lo thlek deuh ha ha a. An mitmeng chuan an thiante chu an mitmeng chuan an thiante chu an zawt zui nghal bawk. Huaitawna chu Lianngura bulah lo kal hnaiin a hmun lo nghaktute nen chuan a han inhmelhriat tir a, Lal fanu Zawlpa ni tih an hriat chuan zah tak leh ngaihsan hmel tak mai a lo biain an lo lawm nghal em em a. Huaitawna chhan dan leh Huaitawna a chhan dan leh Huaitawna nau a chhan chhuah dan te, Sihhuai a hnawh a hnawh darh sak dan leh thil tam tak khan hre ve tho va, amah hian la hmu loin la hre ve miah lo mah se, Lianngura zang an lo ral hriat ve em em a ni. Lasi te hian khawpui an nei na meuh mai a, mahse an awm darh sarin an insem kual nasa em em bawk. Ramsa leh ramngaw te enkawl a viltu an nih avangin chhim leh hmar chhak leh thlangah te hmun khuarin an khawpui bera an lalpa leh an lalnu awmnaah hian an lawi vek hman bik lo a ni. Chulai ram awm dan chu a remin a pherh a pharh tha hle a, an piah lawk lawkah chuan sa chi hrang hrang chu an tla suau suau mai. Sathar, sazuk, sakhi, sanghal a dang tam tak Ramsa tenau leh Liante thleng chuan an kim em em a. Lianngura chuan a rilru te te chuan sa pel pawh a ngai a ngaih dawn loh tawp mai hi mawle. Helaiah te hi chuan kawng kalna tur vai kian chawp ngai khawpin an tlim hmur mai a nih hi a tiin a ngaihtuah rauh rauh a. A ngaihtuahna hria ni awm takin chulai lo enkawl tu zinga nula pakhat chu rawn tawng chhuak a. Ngura, maki va ti awm ve, kan tlangval te hian an thil tih theihna hmangin san man ngai bik miah lo a nia aw, in che chhuak tak tak anga i hrethiam mai ang a rawn tih chuan a a ngaihtuahna ta chu harh zawk a. Silai keng lovin engtin chuan in pel hlawm dawn ni maw tia ngaihtuahin hmuhnawm ti zet hian a thlir vang vang a. In te deuh pakhat thing hmang vek a sak hi lo awm a, chu lam pan chuan tlangval ho chu kalin an lut zung zung a. Nula pakhat chuan lut ve rawh le, ram vak tur chuan va insiam ve rawh le a han tih chuan a kal phei zui ve nghal mai bawk. Hmeithai thlam tiat lekah chuan an vai luh mai si a, mak a ti deuh hlek. A va luh ve nak chuan a lan dan atanga teh mai chi lo ni hlauh lo mai a, chu in te chu kawngka ang lek hi lo ni a, a chhungah chuan lungpuk lian leh zau em em mai, ropui tak mai hi a lo awm luah mai. Fei lian leh sei tha zet zet te, hringfa te chem ang mai a siam, fava ang deuh si te chu lo awm thut hlawm a, tlangval ho chuan an hman duh zawng chu an thlang ta sap sap mai. Huaitawna chuan, Ngura, i silai kha chu i hmang mamawh lovang, helai hmanrua hi i duh ber Va inthlan ve mai rawh tiin ani pawh chuan fei lian leh sei tha zet chu chul hauh hauh a, Lianngura an chet dan leh an tih ang zel a ti ve nghalin chem aia fei chu duh zawk avang chuan a thlang ve nghal mai bawk. Tichuan le an chhuak ho leh tham tham a, chulaia sarual tla duah duah te chu kal pelin an piah lam ram ril lamah chuan an pen ta tlat mai. An piah mual an va thlen chuan a hma mi ram pharh duai mai kha in let thawk a, ram chhengchhia leh khawk rawk zet mai niin chet zung zung pawh harsa tan tawh a, chulaiah chuan tlangval pathum chu an ding ta. Huaitawna chuan, Ngura, nang pawh lo awm phawt la, helai atang hian. Chet kan lak dan tur chu i lo thli thlai reng dawn nia. Kan rawn hrilh hnuah che chuan chet i la ve ang tiin an ding khawm ṭham a. Huai tawna ho chuan pathum chu kal hmasa in an insem darh ta sang sang a. Thingkung lian vak lo hi a lo ding ve phauh phauh a, eng sa pawh rawn chhuakin rawn che sela hmuh hmaih tur a awm lo. Anmahni pawh chu lungphenah an biru a nih loh chuan an hmuh theihin an chezia chu en theih vek a. An chezia leh an thil tih dan uluk zeta en lai chuan a bula tlangval pathum chu sihal ang mai hian an rawn u chhuak rawng rawng ta mai a. Lianngura inring lo leh beisei lo lut beisei lo lutuk bawk si chu a phu deuh zuk thei hial a ni. Mahse, chumi rual chuan thil dang a rawn thleng zui ve ta zat mai. Chutia Lasi tlangval te an ur zawh an ur zawh rual chiah khan an piah mual atang chuan ngalchang ngho tha zet mai hi rawn hawk chhuak dawt mai a, chulai ruamah chuan a rawn duk phei nghal zur zur a, a chil thi tla buah buahin a hawk dawt dawt a, tunge ka ram chhungah rawn tla lut, tunge ka huang rawn dai ti ni awm fahran hian. A kal kual thur thur mai bawk a, mahse thil mak deuh chu Lianngura te lam a rawn pan lo leh hmuhawm pawh hian a awm hauh lo chu a ni. Lianngura chuan thil awm dan vel chu danglam riau hian a hria a, uluk tak chuan a thiante che zia leh ngalchang che zia chu a enkawp ran reng a, Huai tawna leh Lasi tlangval ho chuan an awm nasawn hret hretin an inthlak kual zung zung a, chutah ṭe chhuak ṭhawtin pakhat chu rawn tlan chhuak puat mai a, sanghal thinrim rawn inher tur chu a ke hnung lamah chuan zai puatin a tawlh liam zui leh vat a. Nghalchang thinrim chuan ṭe ruai ruaiin chu tlangval chu pir thler duai mai tum hian chet a la nghal zat mai bawk. Mahse, a tlanna tur paltlang zawng chuan Lasi tlangval pakhat chu rang leh zuan zang taka rawn phit chhuak ve in a hma mi tih ang tho chuan a fei hmawr zum chuan a rawn chhun her sawk mai a, rang taka phawiin a tlan an tlan liam bo leh ta duak mai. Sanghal thinrim chu a hawk dawt dawt reng a, Lianngura chuan thil awm dan man thiam tanin a thiante hian ramva hi inzirna pakhatah an hmang a, chu sanghal chu an chhaih kual rih mai mai a ni tih hrethiam ta. Mahse, nghalchang thinrim ngho chhuak vur mai nena infiam chu a chakawm zawk zawk loh leh loh hle ang. Nghalchang thinrimin pir tur zawnga hawi ruai ruai lai chuan tlangval pakhat chu lungpui chungah chuan a rawn per kai tho va, chu tlangval a hmuh rual chuan nghalchang pawhin hawk dawt chung hian lim phei a rual nghal puat bawk. Chu tlangval pil tep tihah chuan lungpui phen atang chuan huai tawn a rawn dawk chhuak ve zawk a, a fei hmawr tlum hmawk khawpin nghalchang nghawngah chuan a rawn thil thawih mai. Tlangval rawn intawk tarh pawh chu person nawlhin a bo An bo zui leh duak hlawm a, ngalchang hliam tuar leh thinrim lah chu a ngek rawng rawng a, phuba lak ngei tumin a tal kual vut vut mai. Chutah huai tawna leh a thiante chu hmun khatah an rawn ding chhuak thut a, insem darin an intlan sai kalh nuk nuk a, ngalchang pawh chuan tu ber nge beih tur hrethiam lovin a en ve tawp mai. Mahse, a hliam tuar thinrim tawh nen a en rei hauh lo. A hma zawn ami rawn pir thler duai mai tum chuan a rawn dawk fua fua a. Mahse, Lasi tlangval te chu insem darin tlan thelh zung zungin a rem lai laiah chuan rawn chhunin An fei chuan a rawn at hlawih hlawih a, rang tak taka insaseng zung zungin a kaihzatha chu an chhat fel ta. Chu nghalchang thinrim leh hliam tuar meuh pawh chuan Lasi tlangval te lakah chuan eng ruai a ti thei lo a ni. Phur taka rawn kalin Lianngura te lam chun rawn pan a, sanghal chu kalsan maiin Lianngura bul An rawn thlen chuan Huaitawna chuan tunah in hun vel e a han ti sap a, tlangval pathum te leh Lianngura te chu a hma mite chet dan ang chuan lut phei ve nghalin an ding thap hlawm a. Huaitawna naute pathum an u raih raih lai chuan. An pil bo zui nghal duak a, Lianngura pawh a thiante tih dan enin a pil bo zui ve thuai bawk a. Huai tawna bula ding te chu an han u ve leh liah liah a, mahse tun tum chu nghal chang ni lovin Keite pachal leh lian tha zet mai a rawn chhuak ta tlat mai. Fei leh chem mai chuan beih a huphurh awm viau ang. Rawn ngiau chhar chhar in in la ngeng tak hian a rawn kal nalh nalh mai a. Lianngura chuan a thian che te che zia chu mitmeiin a inring phan phan hle a, mahse a thiante chuan an hmanrua chu an dah tha a, kut ruakin an awm ta mauh mai. Lianngura chuan thil awm dan a hrethiam leh ta hauh lo. Kut lawnga keite sual ngawt thu awmin a hre si lo. Dik tak chuan ramvakin silai an keng lo pawh tih tawh nak a lai a, an hmanraw neih chhun lah an dah thla leh zel si chu mak a ti a, a en tawp mai a ni. Mahse, Zamuang pasal tha a ni a, sihpui huai leh kham huai te meuh pawh lo tuk dawlh a, Vangpui tlangdung buan chak pawh lo vawrh vawrh tawhtu hian a thiante hi lasi ni mah sela, an aia nep a tum hauh lo. Ngawi rengin a fei chu vit burin a inring ve ta hmiah mai. A thiante chu kut zai zirin an hrilh a. An inhrilh a, pakhat chu a dawk chhuak zui zat a, Keite nen chuan inhmachhawnin chu Keite chu a ang sen nghal hiam mai a. A mei ti che ngau ngauin a huang rawn dai ve tu chu a rawn veh hnai zui tham tham bawk. Mahse, a ṭan hmun a siam tak tak hmain a sir lam aṭang chuan pakhat a rawn lang ve leh hlawl mai a. Tu zawk nge beih hmasak ang tih ni awm fahran hian a thlek kual a, a thlek tawn a, a hma zawn ami chu a rawn thlur bing leh dawn a, a sir leh lamah chuan pakhat a rawn zuang chhuak ve leh ta. Lianngura chuan a thianten Keite chu kut lawnga man a, chaih an tum a ni tih hrethiam zui nghal a. A awmna atanga tlan chhuakin Keite hnung lamah chuan a ding kak zui ve ta hah mai. Mahse thil danglam tak a thleng ta. Chu Keite chuan mihring rim pangngai chu lo hre na meuh mai si a, rang tak mai a rawn inherin Lianngura hmachhawn chuan a ngiau ta cher cher mai a ni. Chu thil chu anni pawhin an lo beisei hauh lo a ni a, Huai tawna pawhin thil awm dan a hmuh rual chuan Lianngura dinhmun chu a tha lo hle hian a hria a, chu Keite chuan a mal thlur dawn a ni tih pawh chiang hle tawh bawk. Lianngura pawh chuan thil awm dan a hrethiam thuai a, hringfa leh lasi te nen chuan an in an lohna a lo lang tlat. Fimkhur a ngaihzia pawh a hre chiang khawp mai. Keite chu a awp hniam suai suai a, Lasi tlangval ten an rawn bawh buai hman hma chiah chuan Lianngura lamah chuan a dawk phei ta zawk mai. A awm a, beia a ring ruh seh tum ngei chuan a inkhawh chhuak zawk mai a ni. Mahse, Sarzam pasal tha hi chuti maia awlsama tukzal chi a ni bik lo tih a hre tlat. A hre tlat lo. Lianngura chuan Keite che zia atang khan a rawn che chhuak dawn tih a hria a, Zalbuka val upa te titi an sawi chhin thin chu a rilru ah lo lang nghal zatin chumi rual chiah chuan amah pawh che chhuak zui ve nghal zat bawk a. Keite-in Sakei Keitei sakei chhungkua mi mah ni se, a pumrua tet zawk bakah a tuan a thain a zuan a zang zawk a. Mihring an beih hian an mal leh kawng bawr vel an tum ve ngai lo. Keipui anga mi ben hlumna khawp tha an neih chiah loh avangin an saseh tur leh an mi beih turte taksa ah hian an duhna lai ber thlangin chulaiah chuan an bei chat mai thin a. A bikin mihring ten hmachhawn hian an hrawk leh awm bawr hin bitum tlangpui thin. Khatia Keite a rawn zuan chhuah rual chiah khan Lianngura chu hma lamah inkhawh phei zui ve zatin Keite hnuai lamah chuan a tleng lut zawt a. Keitein a rawn zuan pel tur chiah chu a meiah manin ama zuan tawhna tha nen chuan an phih ngheng mai a. Chu Keite pawh chu Hram tuarin Lasi tlangval bulah chuan a hlawm tha nawk mai a ni. Lasi tlangval a inrang lutuk a, lo chhunzawm nghalin Keite insiam rem hman hma chuan a meiah vek lo man ve nghalin a theh vir zui nghal thawr mai bawk a, pakhat chu rawn zuang chhuak ve lehin boruak a vir nawk nawk Keite ke hnung lamah chuan a phih ve ngheng bawk a, lungpui deng rawkin a chiau thla rawk mai. Huai tawna hlauthawng huai tawna hlauthawng hmel pawh hlimna in a rawn tuam ve leh ta. Lianngura hi lasi te aia nepna leh danglamna hre bik hauh lo, huaisen kawngah lah an ni ai hlei hleiin a huaisen emawni tih mai tur a ni a. Tuan ranah lah chuan anmahni ang thovin a che vel te chu nalin a zang vah mai si. Chhuang taka enin a farnu pasal tur hian a iai mawlh lo a ni. Chulai ruam vengtu nula pali te pawhin an thiante che tla chun rawn thlir ve a, Lianngura che zia mawlh mai an hmuh chuan le an lal fanu Zawlpa mah ni se an mitmeng chu hmin sar sar vek hlawm a ni. Keite chu rawn zi thal thalin a rawn tho chhuak leh a, Lianngura lakah chuan mit la sawn duh bik lovin a bitum zui leh nghal chat a, mahse tun tum chu a hma anga zuan tawh lovin a vehin a rawn veh phei ta tham tham mai, a rawn fimkhur zual ve tlat tawh. Zuan tum tawh lo hian a tlan hnai a, hnaih chilh hnua zuan chawp tum tih hriat tak hian a rawn inkhawh phei zawr zawr a, a rawng mawi leh nalh tak te chu a de tial thak thak hlawm a, hmuhnawm zawnga thlir chuan hmuhnawm tham pawh tling hial a ni. Lasi tlangval ho chun tlan kaw kalh nghal fua fua a, Lianngura erawhin Lasi anga tuan thatna tak tak a nei lo a inhre chiang a, fimkhur taka lo hmachhawn a lo inrin mai chu a duh dan pawh a ni zawk reng bawk. Tlan chhuak tur ang taka insiam remin keite lo thlen rual chuan a sir lamah pensan a, a mei lo chuh zui a tum a ni. Mahse chu Keiteiin a rawn pawh hma chiah chuan Lasi tlangval chuan Keite chu rawn tlan pel fuaiin a meiah chuan a rawn pawt her sawk a. Pakhat rawn tlan kawkalh pawh chuan Keite inher lo inher inherna lo lam atang chuan a meiah vek chuan rawn chaiin a phih zui ve leh lawp a. A hawi lam a thlak fel chiah chu pakhat rawn dawk chhuak chuan a beng parh Va va maiah chuan rawn manin a theh vir zui lawp bawk. Lasi tlangval lakah meuh chuan keite tuan pawhin eng ruai a ang thei lo a ni. Mahse, khatia a rawn theh vir kha Lianngura sirah a rawn tla ta tlat mai. Chuti tak mai an chhaih an chaih kual chu a thinrim tih a hriat hle a, ngiau vawr vawr chungin Lianngura chu rawn zuan a, a rawn hap nghal chat bawk. Lo tawlh sarin lo kun hniam lo selang chuan a nghawngah tak a bei va va awm e. Lianngura pawhin chet a chet zui nghal loh chuan a tan a phawi a pawi thei a ni tih hriaiin a rawn inher leh lai tak chu zuan chilh zui ve pawp mai a. Keitein a lo benna chu a dar a thi zui nghal sar sar a, mahse duhna takah Lianngura chuan a tham fuh avangin a a chan a tha zawk ta tlat. A thluk vum vun chhah laiah chuan a kut khing hnih a thamin a tha tawp chuan an theh zui ngheng mai a, a piah deuha lungpuiah chuan va insawh chawrhin A chiau nghawr nghawr a, tho chhuak leh turin chakna a nei ta lo. A thiante chu rawn tlan hnai thuaiin an rawn buaipui nghal a, I na em? I darah ham hman che a nih kha, an rawn ti sawk sawk a. Ama lama thehtu phei kha chu inthiam lo tak hian a zia lo hle mai. I bul hnaiah ka rawn vawrh chhuak a, i chet sual phah ṭhelh a ni e, a rawn ti nghal zung zung a. Lianngura chuan inthiam lo hmel leh hreawm ti hmel a hmuh chuan lo hnem vatin a ham thi a ham thi satliah chauh a ni e. Heng te chu Siali nu chhutaina ang chauh a lo awm mawle, in rilru ti hreawm duh hauh suh u tiin a chet dan an chet dan chu a fak sak zui mawlh mawlh a, mahse a mi fak te hian Amah hi mak an tiin hringfa ni awm a mawi hian an hre lo hial zawk si a. Lasi nula ho leh Huaitawna te pawh an rawn phei hnai a. Lasi pahnih chuan hnimhnah damdawi chu sakei taksa ah chuan chulh thuak thuakin chhum ni awm tak a zam khu riai riai a, chu chuan hnim tir a, chu keite Chau tawh em em pawh chu na nei lo ang mai a inperh tho in ang sen bai bai chung hian a kalsan ve nghal bawk a. Huaitawna chuan a dar hliam chun rawn en sak a, inthiam lo deuh tak a rawn tawng chhuak in, Kan chet dan leh kan tih dan kan hrilhfiah hmasa lo che a, i che zia hmuh kan chak vek avangin chawpchilh takin kan hruai lut che a nia, min hrethiam a ni ang chu, i hliamah hian damdawi an hnawih ang a, A hil nghal vek mai ang tiin thupa han chawi pah a, Lianngura chuan tha deuh mai a lo chhangin tlangval tan te chuan hliam tih tham pawh a ni lo e, damdawi hnawihna tham em a nih loh hi maw tiin an rilru hnual tur chu a ven sak lehling a, nula ho pawh rawn kal hnaiin hnim hna leh pu vana beng chawhpawlh ni awm tak hian rawn hnawih sak a. Vawt deuh ser ser hian a thip leh hliam te chu a hil nghal duak duak mai a, Lianngura chuan an damdawi chu tha tiin a awt ru ve hle a ni. Damdawi rawn hnawihtu nula chuan zak deuh tak chunga rawn melhin a nuih sei sei a, I che nalh lutuk ringawt, kan lo tang lutuk asin tih pah chuan a rawn melh no sar sar bawk, Lianngura meuh pawh lai zo vek chu ni e. An hmanrua te khawmin an insiam leh mawlh mawlh a, tunah chuan Lasi pasal tha te nun chan zir dan chu tak ngei a hmuhin a tawng ve ta a, thil tam tak ngaihtuah phahin ṭanrual awmzia hrechiang leh zual kher mai. An hmanrawn dahna inah lutin an indah fel a, Huaitawna chuan Lianngura hnenah chuan tunah chuan ram chhuahpui theih i ni ta a, I hman hun hmasak berah kan ram chhuak ho ngei kan ram chhuak ho thei ngei tawh ang, a rawn tih chuan Lianngura hawi ho mai a, tun lawka an thil tih kha chu an inbuatsaihna ang lek a lo la ni zawk a ni. Chung chu ngaihtuah rauh rauh a lo bu ve nghat nghat bawk. Zamuang khua pawh a ral muangin an hlim tlang a, naupang tualchai leh mimir nun engkim mai chuan pialral an thlen huna an duhthusam ang hial chu kawk vek a awm e. Chumi ni chuan Zamuang khuaah chuan pa upa lam pahnih leh tlangval pahnih An rawn lut chhak chhak a, naupang ho hnenah chuan Lal in awmna zawtin Lal in lam an pan zui ta zel a, a lo hmutu pitar leh putar te, naupang te chuan an en duh hlawmin naupang thenkhat phei chuan an zui laih laih bawk a. Lal in an thlen chuan upa pahnih chu an han dak lut dak dak a, E khai, Zamuang lal leh upa te in awm hlawm maw? Lo lawi luh ve in rem ti em? tiin lal leh khawnbawl te an han dil a, an ngawi thap hlawm a, Zamuang lalpa chuan khawi lam khual nge in nih a, Keini runah te eng mamawhin nge in rawn hnaih tak le lo lut rawh u khai an lo ti thuai thuai a. Mikhual pali te chu lut nghalin tlangaupa thutna lo pekah chuan an han thu a. Anmahni inhmelhriat tirna te neiin an lo dawnsawn dan avang chuan lawmthu te an sawi zui luam bawk a. Upa pakhat zawk chu rawn tawng chhuakin, Inkhet inkhaw thenawm piah ta zawk ami, bung hmun khua kan ni a, kan Lalpain in hnenah tanpuina dil turin min rawn tir vang vang mai a nih hi. Zamuang khuaah hian Vangpui tlangdung buan chak hnehtu Lianngura awm a ni tih kan hria a. Sihhuai leh Khamhuai te meuh tuk dawlh a, Sarzam mitmeng nena hmelma hmachhawntu hnenah leh Zamuang Lalpa hnenah kan mang anna thu kan rawn tluk luhpui rawih mai dawn a ni e, a han ti charh charh a. Han sawi zawm zelin kan khuain harsatna lian tak mai kan tawk a, Mihring pangngai leh dawi zep deuh te tan chuan chet a harin kan mualpho chhia va tawh a, i khaw pasal tha hnenah i khawngaihna min dilsak turin i hnen kan rawn pan tawp mai a ni tiin an khaw boruak te chuan han hrilh zung zung a, Zamuang lal leh upa te pawhin uluk zet mai hian an lo ngaithla ve thap hlawm a, an thusawi te uluk deuha an han ngaihthlak sak hnu chuan. Zamuang Lalpa chuan a aw han thian kharh kharh a. A nih tak chu mawle. Keini khuaah meuh rawn kal ta chu lo tih beidawn che u chu ka hreh viau mai a, mahse an rawn kal chhan ber ka pasal tha hi ramriakin a thang bo hlan a ni tlat mai a, a chin la hriat ni suh, lo nghak ve phawt mai rawh u aw ti ngawt dawn ta che u ilang, in rilru hmanhmawhna leh in ruahman dan lah kan hre si lo va, tin ka khua leh tui ka pasal tha mah ni sela ama duhthu ngei a, a lo kal a, a chet a ngai dawn bawk a ni. Lal ka nih avangin thu pe taka ti rawh ti suh ka tih theih a ni lo a, mahse inhriat angin amah hi dawr ta ulang chuan a hnar che u chuan ka ring lo thung a ni. A lo haw hun kan lo nghak ang e, in ti a nih chuan kan mikhual thei reng bawk che u nia. Engmah inthlahrunna tur leh venthawn tur a awm lo ve, a han tih takah chuan an mikhualte rilru pawh buai ve nak mai. An han inrawn nghal nak nak a, chutah upa pakhat zawk chu rawn tawng chhuak ve leh thungin, Lalpa, eng pawh chu ni se, kan cham buang lo mai ang a, mahse inkhawngaihna kan ngen ta sa sa bawk a, i pasal tha ramriak a lo chhuah hunah chuan min lo hrilh sakin min lo ngen sak thei la ka ti hle a ni. Kan sawi tak ang khan mimir tinte kan mang angin kan rilru chi ai tawh si a, Kan tlangval rawn hruai te hi kan khawmuantute an ni ve si. Helaiah hian lo riah kan lo riahpui mai chuan nunau mang ang zual dawn bawk si a, Zamuang Lalpa hnen meuha thu thlen kan ni tawh bawk a, beiseina sang tak nen kan lo thlir zawk ang e. Zanin pawh hi riak lovin haw leh mai kan duh a, khaw karah zan khat riakin kan thleng thei ang a, Zan in meuh, zan hnih meuh han bosan pawh kan ngam tha thum tawh lo a ni, a han ti charh charh a. Zamuang Lalpa pawhin awm a tihpui ve hle a ni. Hrethiam takin an dinhmun te han chhut sak a, Aw le, eng pawh ni se, in thu rawn ken chu kan lo hrilh ngei ang. Kan lo sawipui ang a, thutlukna siam tur erawh amah a ni ang. Keini chuan Thu tawp kan lo sawi sak lo mai ang e, thlamuang tak khan awm phawt ula, kan chan tawk leh kan tana ruat a bo ngai lo a nia, tiin a han hnem pah bawk a. Tichuan, mikhual te pawh khaw en laia thui thei ang ber thlen hman leh tumin khua chun chhuahsan ve leh nghal mai bawk. Lianngura ten Lasi khawpui an thlen chuan ni pawh Lenkawl a hnim ruih tawh a, mahni awmna theuh pana kal darh sang sangin Ani pawhin a rian a puk lam a pan zui ve nghal a, a lo beisei ang ngeiin a nupui duh taka zawlnu Partinchhingi pawhin hlim nui sang hian a lo nghak leh reng tawh a. Vawiin lama inchetna vel chu enge ana in va tluang maw lo ti sawk sawk a, a hmanrua te chu a lo dah sak fel a lo dah fel sak thuai thuai bawk. Kelki atanga siam Zono-ah chuan zupui lo thlit sakin a lo duat hle a. Lianngura pawhin silfai thuak thuakin a intifel thuai a, Partei bula thutna chu rem zuiin zutui eng kuk mai chu an dawt khalh khalh a, an ram chhuahna chanchin te chu sawiin an hlim lai par an chen a, tu dang mah ngai lovin tangah inpawmin an inngheng chial reng mai a ni. Zingkhua a lo var a, Lianngura pawh an khaw lama let leh tur a inbuatsaih mawlh mawlh tawhin tun tum chu Partinchhing ngeiin a thlah dawn avangin amah pawh phur kher mai. Bung hmun lamah ve thung chuan mitin mai chu mahni hna tulah kal chhuak hlawm mah se, an khaw tiral titu leh nunau leh naupangte zan lama hlauhlawpa siam thintu chuan an rilru luah reng hlawm a. An beiseina awm chhun chu Zamuang pasaltha Lianngura chauh a ni tawh a ni. Lianngura te khawdai hnai vak lovah chuan Partinchhinge leh Lianngura chu an thu dun rial tawh a, intawn leh hun tur te sawiin an inpawm vawng vawng a. A bulah chuan Lianngura hawn tur sa pawh a let ngat mai bawk. Inthlahlel leh inngai tak chungin an inkalsan leh rih a ngai thin a ni. Khuanun a hual him anga an intawng leh ngei ang. Lianngura chuan a sa hawn tur chu han pu nawlh mai a. Khaw chhung a luh chuan a hmu apiang maiin lo auin, A va tui dawn ve aw, pasal tha ram chhuak nge nge. Inbel a hmui leh dawn mang en lo ti sap sap a, ani pawhin tha taka chhang letin an in chu thleng zui thuai a, a chhungten an lo hmuh chuan an lo lawm thiamin an hlim hlawm hle a ni. Zanluh Zamuang nula hmel tha leh an tlang dung a thang hat hat a lar ve pakhat a awm a, an khua te pawhin an chhuangin inleng la hnei hnem thei na rawh e. Mahse, Lianngura te rawn pem chinah hian a thinlung chu Lianngura tan a zu awl ta hmiah mai si a. Lianngura zun leng chuan phuarin a buai chhe lo chauh mai zawng a ni. Lianngura lah Nula han rim leh lem vel hi lem vel hi ti hauh lo. Zawlbuk leh a thiante in duh tawk mai chi a ni a, a chhan dik tak erawh partin chhingi vang a ni ber awm e. An khaw nula hmeltha pawh hi hre ve ngei a. Hringfate zingah hian amah tluk zo leh phu tawk an awm bik lovang tih tur khawp a hmeltha leh thenrual kawm thiam ni mahsela a rilruin a tinchhin ve tlat lo a ni. A pa nen chuan a sahun chun chan zung zung a, a nu hnenah thenawm khawveng te sem turin a ken chhuah tir leh nghing ta e. Lalsa tur erawh a thianpa tlawh pahin amah ngeiin pek a duh a, a sa tha lai tak chu dah that sak bawk a, a tul ang ang te an peih hnu chuan Lalin lam panin a chhuak zui ta nghal a. Ni a la tlang sang thawk khat a, Lal inah chuan khawnbawl thenkhat chu lo awm hlawmin Lianngura sa kenga rawn lut an hmuh chuan an lo be sawk sawk hlawm a. Kan pasal tha chu i va hlawhtling leh pek awm ve maw aw, eng sa nge ni reng reng tiin an lo zawt luam hlawm a. Lianngura pawhin, A, ka van neih ni ka tawng fuh leh a ni. Ka hlawhchham rawn hawng turin ka rawn kal pah ve hlauh mai alawm le tiin Lalnu hnenah chuan an hlan zui nghal a. Lalnu lah chuan Awi, kan pasal tha te zarah hian kan rap pawh mawi reng mai thin a, kan har mai rim pawh tui ve thei hle a ni. I van rawn keng hnem em em reng reng ve maw tih pahin a lo dawn sak sawk sawk a. Lalpa chuan tlangau pa chu zu thlit tirin a no tur te chu an han hlan nghal bawk a. Heng hun lai hian tlangval te hian upa leh lal ho hmaah zu an in ve ngai lo. Seki no khat pawh in thlit sak se, lal hmuh loah tlakin ka duh tawk en ti then thin. Tlangval zu rui buai leh buaina siam an awm ngai lo a ni. A thianpa la dam kawr ve deuh hlek bulah chuan Lianngura pawh han kal hnaiin ani pawh khumah chuan a lo thu chhuak ve a, Kha kan ramhnuai lalpa chu i lo haw leh ta maw? Thiante dam loh lai pawhin ramhnuai ti reng ringawt mai. Lasi te hi i zawl deuh ni hian a nia ka rin ni an lo ti fiamthu hluah a. Lianngura lah chuan U zawk chan chan cham chang tia duai duh bik hek lo, lasi zawl tur te hi hmu ilang ka ti ania, helaia naupang tuar zuau deuh bula lo kal loh hian ka cham tlang daih tawh ang chu lo ti let vein an nui dun hawk hawk a. Eng eng emaw sawi a an inkawm bawrh bawrh lai chuan Lalpa chuan a rawn ko va, Ngura helamah hian lo kal lawk teh khai, nimin lamah khan mikhual kan lo nei a, Heti lo reuh lan remchan takah chuan an thu rawn ken te rawn ngaithla teh tiin a rawn au va. Lianngura pawh chu phei zui nghal thuaiin thut hmun a han rem fel thak a. A hma nia mikhualte thusawi leh an ngenna zawng zawng te chu an lalpa chuan a hrilh fai ta vek a. A thusawi tlip nan chuan kal rawh kan tih leh kal suh kan tih thei a ni lo a, hei lo lam hna te pawh A ṭau a ṭet ṭan a ni ta mai a, i thu thu ni se ni teh se tiin a hmawr chuan bawk fel thak a. Lianngura pawhin Lalpa thusawi chu hrethiamin a sawi ang khan lo lam hna a inṭan chho dawn a, a pa lah hna hram thawk chi a nih tawh loh avangin amah hi rinpui ber a ni a, lehlamah lah bunghmun ho buaina chu ngaihthah sak theih ngawt chin in a hre bawk si lo. Engpawh ni se, ka chhungte kan rawn ve phawt ang a, rem an ti ta ni le, i lalna hming aiawhin ka va kal ange, a han tih chuan le, Zamuang Lalpa chu lawm vur vur ngei mai. A chhuah dawn chuan a thianpa chu rawn au leiin, I zin ta nih chuan rawn ngo te rawn zawng ve tawh la, naupang hoin an neih khalh neih khalh chen hreh si a. I ti tangkhang deuh hlek a ni, ti a. A rawn auh zuina chu upa ho leh lal ho chawp chawp chuan an nuihpui dar dar a, zanri ei turin a ṭinsan ta rih a. Zanri ei lai chuan Lalpa thusawi leh an mikhualte thu rawn thlen te chu a nu leh pa te han sawipui a, pasal tha leh ni huaisen fa ni bawk a, hna tul tih vel avanga midangte harsatna tlanchhiat san chu an lo remti hauh lo. A tuk la la chhuak tur chuan an lo fuih ta malh malh zawk a. A nu leh pa rilru put dan avang chuan Lianngura pawh a lawmin a chhuang dun em em a ni. Zan lamah chuan a tuk lama mamawh tur te chu a siam fel diam a. Zinga chhuak thei tura inpeiin Zawlbuk lama pan ta thuai a. Mahse tlangval thenkhat erawh chuan Lengi run kai hman loh hlau ni awm takin Zawlbuk an lo chhuahsan leh der tawh thung. Upa ho thutkhawmna bulah chuan thut hmun a rem ve nghal a. Anni pawhin a ram kalna chanchin te lo zawtin, An lo pawm chu enge an dawn tih te an sawi ho laih laih a, Lianngura chuan a tuk lama zin a tum thu leh a kal tumna khua te chu han sawi a, chutah upa ho hnenah chuan zawhna zawt zui nghalin a kal tumna te khua in harsat nan tawh dan te chu a hrilh ve ta hlawm a, thurawn min han pe teh u. Hetiang hi a thawi tham pawn ka la hriat ngai loh bakah hmachhawn dan tak ngial pawh ka hre lo. Khaw khat ve meuh mang anga rawn tlu lut ta chu kan lalpa leh ka chhungte tih hlawhchham, ka chhungten tih hlawhchham an duh bo si lo va, eng ruai va ni lo mai ila hmel tal inlan mai loh chu inthutlukna ni na. Hmel tal inlan mai loh chu tiin thutlukna ka lo siam tawh si a, tiin kum lama rual u zawk te thu leh hla chu ngaichang ta ngawt a. An zinga pacher lam upa deuh ber tawh chuan a vaibel chu meiling lian tha lerh lawrh tak mai han chuan kai pui han chuan kai tirin a fawp hluah hluah a tihian a rawn sawi ta. Kan khuaah hian kan la tawng ve ngai lo va, mahse hman deuh khan buk nuam ho sawn an buai phah hle tawh. Mipui nunau an ral ṭi em em mai a, chung hun lai chuan inbuan chak hram liana an pun ta ringawt mai a ni. Tual sumsu hi thil thleng zen zen lo a ni a, patling emaw nutling emaw pawh a lu lei vit zawngin an ke hi boruakah an khawh chho zuar mai a. Khaw hmu miah lo anga meng rang rukin khawlai dung leh kawm karah te hian an suri dup dup mai si a, a tuk lamah chuan anmahni hian an thil tih hi hre miah loin an lu a nat thu leh an taksa rawl ṭhem ṭhum thu an sawi mai ṭhin. Mithi tawh kawchhunga tulum lut ang deuh hi an ni awm e. Mahse, heng tual sumsu te hi silai a kah emaw Fei leh hmanraw danga beih an ngai lo. Buan thluka bawh beh tur a nih avangin ramhuai an buan miau mai si a. A buan ve tuin a hneh leh si loh chuan amah chu tual sumsu a tang zui ve mai thin an tih avangin mi chak naran tana buan chi ni hauh lo hi a buaithlakna a ni. Huaisen taka beih chu pawimawh viau rualin tha erawh Thlah lova thih tha nen lama tan a ngaih avangin pasal tha na zawngin an buan thei tlat thin lo a ni, a han ti charh charh a. Rawl thar deuh ho Zawlbuka awm ve te leh Lianngura tak pawh chuan ngaihnawm a tiin mak a ti em em mai a ni. Ngura nang pawh va fimkhur hle la, i buan a, I buana i hmachhawn rauh rauh a nih chuan thathla rem hlek lo tih ka theihnghilh hauh suang che tiin a chah mawlh mawlh a, tual sum su chanchin la hre lo leh a thawh dan la hre lo chuan an hlau deuh viau pawh chu awm lo hran lo e. Zan a lo rei chuan Zawlbuk riak lo zawng chuan haw ta sang sang a, Liangura pawh A tuk zinga chhuak tur a nih avangin a hmu va a mu hma ve ta than a, a tawn mang lamah chuan Lasi Lal fanu hmel tha tak mai nena leng dun turin tura inngai khan an khaw upa thusawi a mang phan teh reng a mawni, tual sumsu chu lo buan hrep mai a, khawfing chah ruala harh chu amah pawh nui ve tawp mai a ni. An in lama pan thuai a, tuk theuh tuk thuan inrel buai chiam aia. Chaw ṭhing leh chawhmeh ṭhing te chu funin a hmanrua te nen chuan a inak chhuak ta nal nal a. Nau rilṭam hun velah chuan kawrte kamah chaw fakin a kal zui leh nghal char char a, Nikhat thil thu a ban hman ni lo mah se a tuk lama hma deuh hlek a then a duh zawk avangin a induhthawh ve deuh hlek bawk a ni. Tlaini a hnim ruai tawh a, riah buk sualna tur te melhin zan khat riahna tur mai atan chuan uluk lutuk lo hian a inzar zo thuai a, Kawrte tui te chu chawiin zanriah atan a sakah rep ngei mai a ken te chu siam zui ta mawlh mawlh a, zanriah te bar fel a, buk chhunga tluk zal theih meuh chuan leng len hun a ni hial tawh awm e. Buaina leh harsatna tawk lovin zan te hmang liam a, chawhma kal velah bung hmun chu a thlen hman dawn tho avangin a hmanhmawh chiam duh ta lo. Tukṭhuan te relin a peih fel chuan a bar zui mawlh mawlh a, buk nuam khaw lam pan chuan a kal leh ta chhat chhat a. Helam kawng hi buk nuam leh Zamuang te nen an inṭawm kawng a ni a, buk nuamah hian nuam sa a zan khat riah theih a nih laiin an lei do ṭhin te khua a nih bakah ralṭi reng reng a awm ai chuan tiin ramhnuai lamah hian a riak ta zawk a ni. Lianngura hi a zin chhuak tam lovin an khaw thenawm leh a chheh velah pawh a hmel hmu lo an awm thup a, a kal tumna te khua pawh hian an hriat loh avangin an khaw lal hnena a insawi hmasak kher a ngai dawn a, thil awm dan leh khaw chin a hriat chian duh avang te pawh a ni awm e. Khua luh chuan a la hma hle a, veng tawp a inhnai ber. Chhe rip rep chu panin sum hmunah chuan Peter te hian hmarcha leh an thur rep tur te chu a lo chawk tarh heuh heuh a. Lianngura hmuh chuan mit hliah meuh a rawn thlekin, Tlangval, khawi lam khual ngei nih le, engei rawn tih ve teh mial dawn? tiin an lo be chhawm a. Lianngura chuan, Ka pi, Hei in khaw piah mai a awm saw ka ni a, ran ngo zan pahin ka lo chuang kai hlawl a nih hi. Thlen in tur chhung leh khat ka nei hauh si lo va, min mikhual thei ang em? tiin an dil zui nghal a. Chu Peter chuan Lianngura hmel a han en chuan mi tha lo a ni lo ang tih ringin, E khai, keini in te chu thlenna tlak pawh va ni suh, kan neih ang tawk te I ei in ve duh a nih zawngin mikhual kan hnar ngai lo ve, tiraw rawn innghat ve phawt mai teh tiin an inzui lut dun ta a. Chu Peter te chuan Lianngura chu en duh khawp mai a, tlangval silai te chu i va nei tha riang ruang ve mawle, i la naupan hmel aiin i taksa dawlh kai leh i hmel atang hian pasal tha tak zawng i ni ngei ang maw? A eng ti ti a, kan khaw lam lamah te ran ngo rawn zawng ta che chu ni maw aw? Kal chhan dang te hi i nei ni zawk ro ang ka ti tih pah chuan chik zet mai hian a en leh thin a, mak a ti ve deuh pawh hi a awm lo hran hauh lo. Lianngura lah chuan a kal chhan zep rih a duh avang chuan a hrilh tha duh bik si lo. An chhungkaw chanchin te zawtin thudang a sawipui ta daih a, Chu inah chuan amah leh a tute tlangval leh nula te nena chengin an pathum a khawsa an ni a, tlangval ti ilang ram tang rual tir a ni zawk mah awm e. A tu a tunu erawh nula ti tuai pu ve tawh niin a nu leh pa te hi An khaw bul luiah tla hlumin a pi thlazar hnuai an sei lian a, tunah chuan a pi chu enkawl let ve tawhin anni unau mai an nih avang hian lo atana an vah lamah an lo kal hlan a ni awm e. Peter te chu tawng duh ber ber reuh hle a, an khaw boruak leh a lo zin hun lai te chu a fuh loh thu te sawiin an khua thil thleng chu sawi siam siam a, Chu tak chu Lianngura kal chhan leh a hriat duh tak a nih avangin a ngaithla uluk hle a ni. A thusawi tawp lamah chuan, Chutiang teh nuai chu kan ni a, chu mai ni lovin tunlai hian Sapuiin kan khua vel reng mai leh nghal a. Nuam pawhin ran ngawi zawng thei ngut ang emaw chu le tih pah chuan Lianngura a han melh a, Lianngura pawh nui suk a, Sapui chu a rilru a lian zui hle bawk. Ni a la tlang sang a. Chutia khawthim hun nghah ngawt mai chu ni thei a hriat loh avang chuan Pitar hnenah chuan, Ka pi hei khua a la eng uau mai si a, mikhual mahni ilang kawmthlang kawr vel khaw ka zuk hrut mai mai teh ang. Pasal tha van neihna kan chan hlauh chuan thehlei eng i lo fahran te ka tawng ve mai thei a nia tiin a insiam a. Chu Pitar pawh chuan, E khai zuk vak tawh khai, I hrawl hreu hruau riau mai a, eng emaw tak zawng i i hmu mial mahna a rawn ti ve bawk a. Dai vela sapui chetna awm leh an khaw tibuaitu tual sum su laka chet awlsam nan tiin khawdai vel fan chu tum ru bawk a ni. Pitar te inkawmthlang maiah chuan Pitar te in kawmthlang maiah chuan liam thlaiin kawr ruam a lut thla thuai a. Thui fe zawh hnu chuan Mualdung khaw hnaih lam chu pan leiin sahnu te an kual dan dan a, helaia pan chhan pawh an khua kha sapuiin a lo vel kual vel a nih chuan a lo vel kual vel a nih chuan helam hi chet duhna awm riau a hriat vang a ni pakhat a. Thui taka kal hnu chuan hahchawlh pah hian a thu thlan dai a, chutia thut lai chuan thawm ri hraih hraih hi piah lawkah chuan a hria a, fimkhur zet a pan hnaiin a veh them them a, chu thawm chhuahtu chu hnim hnah a han keu dek dek a, Vahrit nupa tual chai hian len lo phiat har har mai chu niin silai chu lek kang thuai a, mitchhiai meuh mai a han tinin a pahnih a phir ngei tur chuan a hmet puak zui ta dur mai a, a tum ang ngeia Vahrit nupa biang tai tik tek pawh chu thal dun hiangin phur tak mai hian a va chhar a, a ipte puiah chuan a ak zui thuai a. A kalna lamah let lehin kawrte chu zawh chho ngat a zawh chho leh ngat a, vei lamah peng thungin dai hnai vel chu a hrut kual ta thauh thauh a. Peter-in sapui chanchin a sawi kha enin a hnute chu zawng zel a, thar vak lo chu hmu ve bawk mah se helai ruamah chuan hnu thar a awm lem lo niin a lang. Mahse chu chu ngaihthatpui tham a ni tlat lo. Sakein zan khatah Mualsawm kar dan a maw? Mualsawm kar dan a mi? Chaw zawng phak tlat si. Upa thenkhat thu ka chang ngaihtuahin a hnu a hlui tawh chuan a lo lan leh hnai tihna a ni e. An tih thin te hre chiang a, helai ruamah hian a hnu thar lo mah se mual dang ruam dangah chuan a thar ve viau thei tlat tih a hre chiang em em si a. Umm, zanin atan chuan kha zawng kha ni leh rih phawt mai rawh se aw, i duh tawk ang le.